tuntu makan zir tur hi chu adang lam ta dewa text effect ho ha kan zo thoka to simple wooden frame 1 ti so kan zir le do na nga file thar kan han la le a angai bok a size a thlang le ta ila chuan khami a frame shape tur ang te kan han po don khanin a ul sam jok nan view a show a grid ti so control le inverted comma shortcut kami mang khan grid line kan han so ta tang so nin va draw kha ol sam the ni rectangular marquee tool mangin son a line a block te how so mi a grid lines den chen so nin ti khan kan pot do ni duang tiatin ti khan tle ma tung deuh hlek tur square lutuk lo deuh tur khan in potanga chuan layer thar create a new layer empty an la le a chuanin I fill to panga rong var ani lo kha chuan eng rong po kha poilawa alter le keyboard a delete mangin fill anga chuan I deselect anga chuan a chunga son block khat theu side tina ton lutin ti son a grid lines be chan khan rectangle khai draw le anga a chung so chu a ong picture ron om na tur khani to wangin kan delete da yanga ti khan a kotlang turin ti chuan kan deselect le a grid lines te kha khami va draw nan chau khan kan mamoa picture engeng mo kan khoi khanin a hnok nei nuai kan ti chuan ti khan kan va so na book view a so a grid ti kha so lawin tika in so mek wang khani a kha va click le la ti khan a bo le the shortcut control le inverted comma po kha a man le thei thawani ti chuan thing somi a frame atana kan man tur thing zai le memo angkha kan mamo le dona ti khan picture kan han la le anga a rem chang man mai tur kan nei rem chan lo pon kan du a om ang deuh tur engi mo kha lo mang ve nok ula he tami hi hi kan la anga kan open a chuan move tool mang hian kha kan thil siam frame siam file a khan kan drag lu tanga kan pot lu tanga ti chuan a frame tlang lampang khu phatur son ti son kan da anga control t free transform mang khan rang son ti khan a frame tlang khu vek tur khan kan pot lianang chuan kan enter a chuan a frame shape ang chia tur khan at lai kan ti ong ang chia kha tiang ron om thei tur khan layer a create clipping marks kan ti lenga ti khan chuan a mai ro chu so kan frame siam khu tu khami furniture thing lem kan vada kha ala po son thei da chu wangin apani son in bel bom turin layer a march down kan ti lenga ti son dom khat layer khat ang khan om le thei da ti chuan aron heta mi kan muang hian apong deuh anga da tur khan layer style a bevel emboss a kan lu tanga ta sonin technique a hian chisel hat ti so aron dang lam dan kan mu theya chuan a size te emo a tep te khang ho kha I duangin I adjust thei da a size kha chu 5 angai ang vel khan da ta ila a frame hi a hlai deuh chuanin depth te po so va adjust thei da tiang khanin a sin deuh kha chuanin khoi dang lam vak lo te po khanin da mai la poi chuang lowa ti khanin kan okay anga ti chuan he ta a rong so tlema varnish te han noi moi ang deuh tur khanin
rong somi da deuh bel bul so kan han khoi dang lam le don ani image adjustment brightness and contrast kan lu tanga chuan brightness -3 5 vele mo kan da chuan contrast 50 vele mo ti khan a chia kher lo po du ang to khanin iwa siam rem thei mai anga chuan okay ti chuan in a frame ngor kha chu ti khan kan zo thoka da a chunga kan da tur kan frame tur thala ka kha kan open le anga heta kan en ton ti me ang khami kan leison ami ang chia so picture ha kan nei rem chang lo ni pon a in me deuh tur om thala ka kha no zong ve anga a frame so a square lo wangin I thalak man tur po kha square deuh emoi wa thlan khan cut le te mo angai dona chu wangin a frame ne na pian mang in ang deuh lek tur te kha I du chuan I mang the anga khanin move tool mangin kan han pot lu ta chuan a frame tlang va thleng lo hret te po khana poi lowa a chungi ro kha chu a ong a kar all a om lo na tur khanin han pel hret te po khan da la poi lowa control T free transform hang khan a corner atangin shift ne ni potanga shift ne na kan po lo chuan so a thala ka so ti khan a ar hret don ti na ni ta wang lam a bing hret don ti na ni chu wang chuan shift ne na khan kan potanga he ta a frame tlang all lo tur va si tur kan han po khan a hnuai lam so a lor le si ani chuan tiang khanin a chip lam emo hnuai lam emo chete ve han kat le emo a hnuai lam all thui zo kan ti pon hnuai lam zonga kat zo mai ang chi te kha tiang khan a thei ve ka kha in da rem nuwa a chuang omna lam a sir a chung le hnuai I da chuang ve ni pon a chung le hnuai kha I kat ve le mai anga e khan na chuan a hnuai lam lo so kat don ta ila he ta rectangular markui tu le mo mang khan a side dang ho ang bok turin amo I du le tikson a frame tlang pel lo turin e khanin draw phenga delete itianga ti khan kat mok the kha tiang tho khan chung lama chuang I da ani pon I draw phenga I delete le to panga chuan kan deselect zo a thala ka hi a frame hnung zo ka om tur ani ta chu wang chuan in he ta layer a hian layer chu so one nuai po thla ke mo one so two chunga po chho emo a thei ve a ti khan a nuai zo ka layer chu picture zo kha kan da nga frame khan ti khan aron cover chi a thei don ta ni ti khan thalak frame ang reng deuh ti khan a frame a thing kual man ang deuh tur khan kan pasiam ve thei le ta ni zong kha khami simple wooden frame 1 chuan lo ni le ta ni